Khale, RBK channel ah ka lo lawm leh vek cheu a ni. Ka channel bing hmasa kha ka vah vaina ram tih kha a ni a. Hei kha thui ve deuh avangin a zawn a har thin tih thu ka dawn avangin a tuai theih ang berin RBK channel tiin ka rawn thlak a ni aw. Ka subscriber zawng zawng min lo hriat thiam loh takin tiin ka rawn sawi fih a ni e. Chuan kar khat chuang daih hei ka chawl tawh a, buaina neuh neuh kan nei thin a, tun tumah chuan hei vai pakhatin Lengpui airport ah a thusawina ah Mizo pa, Mizo pa pakhat nen sawi lai an lo hre fuh hlauh mai a, a thinrim em em mai a, chuvangin security kha awm lo phei hi chu an insual pawh a rinawm a ni. Mizoram chu Kristian ramah nawhchi zual, hmeichhe inzual awm chhun a nih thu a lo sawi a, a sawi lai hi Mizo pa pakhat khan an lo hre a ni. Chuvang chuan intihbuaina insualna pawh kha a thleng teuh hle a ni. Hemi chungchangah hian Zoram mipui ten kan ngaimawh vekin ka ring a, kan rama hmeichhe inzual te hian vai hnenah in lo inzual ve thin a, hei hi insim a ngai a ni. Hnam dang ho hi naih naih tur a ni lo va, hnam dang ho zingah hian kan fimkhur a ngai a. Kan kan ram mai tibal thei zawngah te kan ram hming tha lai tibal leh tura in in thil tih te hi sim rawh u. Hnam dang kher kherah hian inzawr ngai lo a ni. Hnathawh tur pawh hi thil dang hi han dap ve ta ula a tha awm mang e aw tih te rilru a awm a. Chuvangin inzual theuh theuh ah pawh hian in zavai hian insual ka ring chiah lo va. Hmeichhia sual tak tak kan tih te pawh hian nun a rawn sim a, Pathian lamah a rawn kal emaw a nih loh leh thil dang eng emaw a rawn kal a nih chuan turu thei em em mai a. Testimony ropui tak tak te an nei ve thin a ni. Chuvangin nangmahni ho pawh hian hetiang kha inhlen tir thei a, Pathian pawhin awmpui cheu sela, Pathianin veng cheu sela, Pathian lamah lo inher ula, in kohhran mipui te, i nu leh pa te lawm zawng leh Pathian lawm zawng pawh a ni ngei dawn a tih hi ka chiang a ni. Chuvang chuan tun atang chuan Mizoram hmingchhiatna thei tur zawnga hmeichhia inzuar te ti mai ang, heu hi fimkhur tawh tur leh tun atanga hetiang kha awm tawh lo turin in thil tihna ah te pawh fimkhur turin ka chah cheu a ni. Hemi video hi a tam thei ang ber Zoram mipui ten kan hmuh thei nan ngaithla tu ten min lo share sak theuh turin ka rawn ngenin ka rawn sawm bawk cheu a ni. Mnf Officer Candidate AMC ni 21 April thla election awm turah khan Pi Lalawmpui ward ward number pakuana a niin ka hria hemi hi amah hi sawi sak heti hian a lim tar hi a mai hi a mui te hi sawi sak a ni leh tlat mai a a buai hlak ve thin khawp mai hetianga officer candidate te. A tha ang emaw tha lo emaw miin kan ram hruaitu atana an lo dah chhuah an te hi heti hian hetianga sawisa duh pawh te kan lo awm ve thin a, a pawi ka ti ve thin khawp mai a, a tu pawh ni se hetianga pi B Lalawmpuii hetianga lo sawisa an lo sawisa mai hi. Tu party nge niang aw eng nge mimal inhawtna an nei zawk nge tih hi tuman kan hriat ta lo va mahse hetiang hi kan ram politics bawlhhlawh em em mai te hi a siam that dan zawk hi dap ila hetiang zawngah hian hei insawisa in inrelin mahni nihna emaw nih lohna emaw han tih han intih vak vak tih te hi kan sim hi a hun tawhin ka hria. Kan Bible pawhin amah lam kan hawi a nih chuan kan sualna te kha hriat reng a nih dawn lo thu a sawi a. Chuvangin tumah hi mi tha kan awm lo va, Messia ti ila Kohhran zawng zawng hian Messia tih hian kan hre berin ka hria a. Thenkhatin Isua an tia, thenkhatin Yahshua an tia, thenkhatin Yahweh an tia, thenkhatin Elohim an tia. Chuvang chuan Messiah tih hi kan hre vekin ka hria, Messiah tiin han lam ve ta mai la a pawina awm lo ang chu maw. Chuvangin khawvelah hian mi tha pakhat mam lo kei amah pawh tha a inti lo a ni. Chuvang chuan mi tha, mi tha kan zawng dawn a nih chuan khawvelah hian mi tha a awm lo a ni. Chuvang chuan tha famkim tumah kan awm lo va, mi thenkhat rukrutu pawh chu thil dangah an lo tha em em a, mi rel chingtu pawh thil dang pakhatah an lo tha em em a. Hetiang zel khan kan sualna te kan thatna te inang lo vek a. Chuvang chuan mi tha sawisel bo hi khawvelah kan awm lo va, chuvangin mi a insiam that tawh hnuah an hnun lui te kan sawi kan sawi thin hi a tha lo a ni. Chuvang chuan ni dangah engtin pawh lo sualin eng emaw lo ti mah se mi a insiam tha a, kan ram hruaitute tana min an lo ruat tawh a nih chuan keimahniin kan va sawi kan va sawi hi thil tha ber pawh kha a ni lo a ni. Mahni lawkah pawh Nunui chungchang kha mnf official candidate tho Nunui pawh kha bei a tuk nasa ve khawp mai a, hemi chungchangah te pawh khan Zoram mipui te hian ka sawi tawh ang khan ni dangah chuan an lo eng emaw mi sawi an lo kai ve deuh pawh a ni maithei a. Hemi ho pawh hi kei chuan ka ram kan ramah thleng atan hian tha ka ti lo va chuan Nunui chungchang chauh a ni lo va Burial Vanneisangi an mawhpuhna mnf ho ti mai ang hetianga kan hnun lui finfiah tlak si lo te eng emaw te a han inpuh ming chhiat tumna te hi politics ah hian politics bawlhhlawh chhan a ni a. Sawituten a sawi thintute hi thuchhuah pawh lo siam thintute hi han bel chiang dawn ila, anmahni pawh bel chian tlak pawh ni chuang lo hi tangte kan ni fur mai a, chuvangin mi chungchang sawi thei kan awm lo a ni. Kan Bible in min engtin nge tih chei duh? Chutiang che chu nang pawhin ti ve rawh a tih kha kan hriat ve ngai. An teirawl chho lai hnun te, an lehkha zil lai hetiang chi te han sawi ve a, a ni lo pui pui a han inpuh ming chhiat tumna te hi kan sawi fih vek dawn a ni. FB lampang comment kan chhiar hla dawn a, chu chu nakinah hi kha kan chhiar hla anga Zoram mipui hian kan hre fih vek turah ngai ang aw. Kan hriat ve theuh tawh kha hei Rodinga Lal Rodinga pawh hetianga mi tha em em mai kha amah han lem a lim han khawlai a han tar mai mai te pawh kan han saw sam duh a ni a eh sawiselna tur awm lo khawp tura Zoram mipui an veng te pawhin Kohhran lah NGO vaime chi hrang hrangah in mang em em mai Kohhran upa hetang mi tha em em te hetang khawpa kan lo a banner te pawh kan lo sawi sa duh a ni a, Zoram politics hi chu a bawlhhlawh tih hi kan hria a ni. Chuan Pu Duhuma ho tak ngel pawh ni lo chung chunga mawhpuh theihna ram Zoram mipui hi kan fimkhur a, nakin zelah pawh hetiang politics te hi chu a tha lo a ni. Midangin min sawi leh chuan kan haw ve leh tho si a, chuvangin mi keimahniin min min tih dan kan duh ang zelah midang kan tih pawh hi kan zil ve deuh hi chu a ngai a ni. Zoram mipuiten politics kan khialna kawngah fimkhur ila. hotu nih hi kan chak em em hlawm mai sia chuvangin a eng pawh ni rawh se inthlang ram kan ni a inthlang tur kan ni a eh chuvangin ka inthlang zel dawn a mahse kan awm dan te hi chu thlak ve deuh chu kan ngai a ni tunah thupui a lut ang aw. FB group pakhatah comment kan chhiar lawk dawn a ni aw. Pu Lalduhuma hi zu in thin a ni lo. Hrim hrim a, meizial a hek hle thung. Kan sawiser ber chu public meeting a nih dawn te hian meizir ber hi a buaina a ni ve thin. Upa a nih hnu hian meizil pawh hi a ngei emaw ni, a zuk ka hmu ngai tawh lo tiin a rawn sawi a. Motor a khawn titu khan a in ka ring. Vanlalthaliana, ex-MLA hian dawt a sawi duah ngai lo. Hetah kal ve tho Pu Dawnga Sarveson Kohhran Pathian thu awih tak hian dawt a sawi bawk lo ang, an la dam vek a ni. Minister a nih laia Israel rama zu in kha tu nge? A petu pawh kan nau a ni. Kan sawi kan sawi ve lo. A pawimawh dawn e. Helai hi hmun deuhin lo ngaithla ang u. Mnf a kan inman ve lai, Media Department a ka awm ve lai, Major kal chhuak ta Pu Lalrinenga Sailo hi kan Chairman a ni a, Headquarter Elected OB zingah Media in Charge chu Pu R Thangmingthanga a ni a. Mnf a kan inman ve lai, Media Department a ka um ve lai. Kan Major kal chhuak ta Pu Lalrinenga Sailo hi kan kan Chairman a ni a, Headquarter Elected OB zingah Media in Charge chu Pu Al Lalthang Pu Al Thangmingthanga a ni a, Hotel Chip kan meeting laia kan rel chu Lalduhma hi Engti kawng pawhin dawt a puh tur tiin kan rel a ni. Turu hle mai party pakhat thu chhuah thu pawimawh meeting na sawi atan chuan ropuiin a zah hlak hle a ni. Ka nuih za zawk a ni, min lo hrethiam rawh aw. Kan puh nasa reng bawk a ni. Hmeichhe duhah zu duhah Pi Lallianpuii hnenah mu dunah a zai thiam hruai mutpui thinah. A dang pawh an mawhpuhna hi a lo awm a niang etc rawn la ti a, a mak ve khawp mai. Hetiang em em a han inmawhpuh mai chuh. Chuan a dawt hi kan en kan chhiar leh dawn a ni aw. A dawt pawh hi lo ngaithla ve rawh u. Dawtin kan puh meh meh a, kan puhna hi finfiahna pakhat mah a awm lo. Zu in thinah puhtu Mervina hi Burma mi a ni a, vanduai hlak takin a thi. Pu Lalduhman nasa taka an lo duhsak ve thin kha a ni. An dawt ngial ngana bei thin te hi an dam rei lo vek a ni. Mnf chuan dawt kan lo hlawkpui tawh thin a, kan sim ngai lo ang. Dawta hlawhtlin tumna hi Pathianin a hawisan ka ring a. Tel zialna tlakah ka ngai tawh lo FB comment CP tiin helai FB comment na hi a ropui a ni. A tak tak hian i email siah a zia lo khawp mai a hetianga mi a rawn sawrkar palh hlau em em a dawt a puh tura hetianga committee meeting neihna thu pass a han nei ringawt mai chu ropui ka tia ka nui a za bawk a a zahthlak ka tia politics an lo bei dan hi mnf party in an politics lo khel dan kha dawt kha an lo hlawkpui thin khawp mai tih kha dawt hlawkpui party hi chu Zoramah hin chu a ding chhuak leh ngai tawh dawn lo tih hi a chiang a. Hemi hretute hin chu kan dam chhungin mnf thusawi hi Thu tak hi a awm lo a ni. He mi an mawhpuhna thin ho hi thu belh chian dawl pakhat mah awm lo, finfiahna pakhat mah awm lo a ni a, tuna Pu Duhuma an rawn beihna te pawh hi chiang takin helai FB comment ah hian kan hmuh avangin tun atang chuan mnf hi eng pawh sawi rawh se. Thu tak hi an sawi vak lo a ni tih hi a hriat theih a, Zoram mipui ten kan lo hriat ve hrim hrim hi ka duh avangin helai hi Pu Duma hi kan tan em em vang pawh a ni lo a, mahse kan thil hmuh leh kan benga kan hriat te hian sualah min hruai lut an ti ang deuhin hei hi Zoram mipui te hmaah han chhiar chhuah hrim hrim kha chak awm a, ka youtube channel min lo ngaihthlak sak a, min lo hlut sak thin avangin ka lawm em em a, hemi video hi a tam theih ang ber min lo share sak turin ka rawn ngen bawk cheu a ni.